Hei Pathianin min hmang ve a, March ni 18 kha thu ka sawi tawp zan Kohhran angah chuan a nia. June thla khan Vairengte hetah leh OKM phun chungah camp kan nei a, home ah ah engmah ni lo mah ila Pathianin min hman avangin Zofate A Chittagong atang ten Tripura, Manipur atang ten rawn phone nasa si a. A a ngai kher a mun le Pathianin hun a tih hunah chuan kan sawi leh mai ang chu tih a nia, min rawn request ve nasa bawk si a. Tia han tih chi nge mun le aw ka ti pu chuai lo a, ka rawn phone a, han inzanin hun tha tak min lo pe a tiang hi tunlaiah hian Ka keimah mimal takah phei chuan media lam hi ka duh tawh lo khawp mai a, a langsar lo deuhin ti tawh ila tih hi ka rilru a ni a, mahse inkhawm theih loh nen mi tam tak hian tui hal a hei camp tur pawn nu leh pa ten rawn phone nasa a, ka fapa ka fanu hi engtin maw ni a hmun te chu ten rawn tia home ah admission hrileng avangin kan ti thei Lo an ti nge thenkhat chuan an awm duh lo nge ka chiang lo va, nangmah hian camp huai hawt mai teh te an rawn ti a. A, chu in van nei bik riau ka ti hei, tlai hmun a in awm a, mi vang khan ni bawk a, an lo ngaithla thei bawk ang a, ka ti nizan hmasa ka rilru hmin chauh ei hriata hi ka han bia a, tiang chu kan ti dawn mi ti ta ringawt a, hei kan rawn ri deuh tuk a, ka sawi rei em em ngai lo va, zanina ka inbuatsaihna pawh Chanchin tha Johana ziak Bungkua pian tir ata mitdel tih dang kha a ni a. Chu chu Mizo Kristian chauh ni lo, khawvel pumpui a Kristian awm te hi kan thlarau mit hi a del a ni. Chu chu a del avang hian Lal Isua hi kan mamawh a ni. Tih hi ni. Kristian chu kan ni a, mahse thlarau lam mit a del tlat chuan sual hi kan haw lo a ni. Chu chu ni, thu dik a nih chu. Ruihhlo ti chauh, drug addict chauh, zu in chauh, ganja, dendrite hnim, KS chauh hi misual amaw kan lo tia teuh loh. Ei rukna te pawh nia, thlarau a piang thar chu minister an ni maw, officer an ni maw, an ei ru dawn lo hrim hrim. Tia te kha a ni. Chuvang chuan nangni pawh ngatinge number four zu ah hian ka tluk leh fo tih chuan Pathian thu chu in hria. Nang kei ai ai pawn in sawi thei anga tuna tia han bih ringawt pawh khan in thinlung in rilru ah chuan sermon a rawn piang zawt zawt ang. Ngati chu Pathianin Mizote ah hian ka sawi fo a, chi a tuh tlat a, hre hre si zawm si lo ni hi thlarau mitdelna a ni. Farisai te Lal Isuan a dim loh em kha tih a ni. Chu chu kan Zoram hi dam se, mi dik kan mamawh, chu chu kan mamawh tiin au dum dum si a. Mahni chu nu pakhatin min chhuah chhal a, Pathian thu ang diak diakin a awm theih lo min ti. Biakinah pawh lam nasa thin khawp mai chu nu chu. Theih phei chuan hming nen lama sawi chhuak a chak khawp mai. Chutiang te chu ni kan rilru chu. Chu thu hma ni se pu chuai lo a chungah lawmthu a han sawi nawn leng a, ani hi a rawn awm thar in awm a hei tah hian kei pawh i ka awm ve thin a tih kha sawi leh ngai a, ih hian hei ka dam chhuak a ni Pathianin min khawngaih a tiang tah hian ka awm lui ve a, ah ring lo mi ka ni thin tih te kha chu sawi a ngai tawh lo va chu ta tangin Lal Isua ka hmu chhuak a kei pawh hi hei recovery ka la inti reng a rei ve tawh khawp mai. Mahse recovery ka la inti ve tlat. Ka ni bawk reng a, thih thlengin ka ning a, chu chu ni Lal Isua vangin hei ka mihring tak pawn ka meng ve ta a, thlarau lam pawh hei a hma ai chuan a meng ta khawp mai tih kha a ni. Chu ka chu chu indam leh thei a ni tih kha ni se kan inhnahna ka chhiar anga ka chhiar zawhah Mamawite a tawngtai turin ka sawm ang a. Chuan ka thusawi zawhah RS hi hei a ni hi ka ngai bawk a ka thusawi zawhah hian ni chu ok ang deuh hi nia duh duh hunah hian a rawn lang a duh duh hunah hian a bo a ih ka thusawi zawh a ni hi tawngtai turin ka sawm bawk ang a tih kha kan inngahna lai te a chang sawm. Nakha bungkua chanchin tha Johana ziak bungkua chang sawm. Tin, anni chuan a hnenah, I mit engtin nge a lo var le? an ti a. Ani chuan, Isua an tih khan hlum a siam a, ka mitah a hnawih a. Silawm dilah va kal la, sil rawh, mi ti a. Chutichuan ka va kal a, ka sil a, mit varna ka hmu ta a nih hi, a ti a. Tin, anni chuan a hnenah, Ani chu khawiah nge a awm? an ti a. Ka hre lo, a ti. Kan sawi zau anga a thu thianghlim ka rawn chhiar chhuah te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Mamawite kha ka tang khan tawngtai mai lah aw a pawi lo ang chu maw. Zain thleng mai tih boral a kan la awm lo. I zain avang a nia lawmthu kan rawn sawi a. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, i min hmangaihna leh khawngaihna leinanna kan chungah fak tlak i lantir zel vang te leh Lalpa i lam kan hawi ring lo lai leh i duh lo zawng kan tih thin lai leh nangmah ai thil dang kan thlang thin lai te pawn nang chuan min hmangaih a min um zui a i lam kan hawi leh thei nan Lalpa min dawh thei a Lalpa helai hmunah i lam hnaih a hun tha min siam sak a kan lawm hle a ni. Hun tha hi Lalpa min pe kan lawm a ni. Mual a kan tan i awm lai hian nangmah panna thinlung min nei tir thar leh la. Lalpa sual vangin kan mit te Lalpa lo delin sual vangin kan lo chauin kan lo nguiin kan lo nguaiin Lalpa kan hmelma pawh sual sitar vangin liam kan lo tuar tawh pawh a ni mai thei. Mahse nang chu min siam thar leh duh a ni. I siam thar kan ngai ni. Zairem buaipui tham Isua Ṭahpui tham Isua, nunpui tham Isua, Lal Isua nangmah chu chawlhna awm a ni. Lal Isua nangmah chu damna awm a ni. Isua i hnenah chu himna awm a ni tih min hriat thar tir leh la. Kan speaker kal tanga i thutak kan ngaihthlak tur te pawh Lalpa Thlarau finna min hriat piah tir ang che. A taka nunpui zawm zela helai chhung pawn lam thlenga Lawm chu hnung zuitu i sipai rinawm ni zel tura ke kan penna kawngah i thute Lalpa hmang thiam thei turin Zaina Lalpa min pui ang che. Min ti buai thei chhung lam leh pawn lam hmelma pa sual Setana lakah min hum ang che. A sawitu pawh thlarau in uapin ti chak thar deuh deuh ang che. Chu chu Isua hmingin kan dil e. Amen. Sawi deuh vat vat mai la. Pian tirat ta mitdel tih dam kan hre chiang anga tia pian tirat mitdel te hi khuan hmu thei lo tih kan hria an mahni pawn tunah hian Ropai bawkah han kal rawh ti dawn ila Amro Center atang hian torch light pawh pe mah la a hmu dawn lo hrim hrim chutiang chiah chuan thlarau mitdelna pawh hi ni. Sualin min hliam fo na chhan pawh hi kan thlarau mit hi a del vang a ni. Pawi tih lohna a awm tawh chinah chuan kan thlarau mit hi a del tlat. Hei, nasa takin Pathian khawngaihna avangin ti hian Pathianin min hmang a, a mak asin tia ka rawn sawi avang hian ka thlarau mit hi a meng ber e ka rawn inti lo va. Thlarauah, thlarau ka nei fing ber e pawh ka ti lo. Mahse thlemna hi a tam em em a ni. Nizanah Chandigarh ho tan online in i thu ka sawi a, tah pawh chuan inpuanna deuh reuh ka zuk sawi a. A pawi ka ti lo khawp mai. A lo tha, thlarau mit a men tawh chuan, thlarauva pian tharna kan chan tawh chuan, thlemna a rawn awm pawh hian kan chhia leh tha hriatna hi a rawn insual nasa a ni. A tawp a tawpah chuan Lal Isua lamah hian kan tang zel. Chu chu a pawimawh. A nih loh si chuan Farisai ho ang chiah hian Pathian thu an hria lo ang Farisai ho chuan Torah an bai hat vek, Talmud an bai hat vek, Tanakh an tih an bai hat vek. Mosia dan an hre em em i nu lei pa chawi mawi rawh tih atanga i thenawmte hmangaih rawh tih zawng zawng an hre vek. Chung chu Zoramah hian nang Pathian thu hre lo hi an awm lo a ni. A letling zawng pawhin sermon mah ila sermon thei an awm a ni. Mi tam tak pawl din an awm tawh a, chutiang khawpa sawi thiam. Chu kan tam a ni, ngaihdan kan nei avang, kan thlarau mit a del hi chuan ngaihdan kan nei tlat. Nichin nu ka sawi ang deuh, Pathian thu ang diak diakin a nun theih loh ti nu kha. Pathian thu loin i nung a, kei pawh ka nung thin a. Tunah pawh hian sual Satanan a rawn bawl, enge Pathian rawn ka bawl theih lohna hian nasa takin min bei reng bawk a. A lama va awn lek lek chu chak awm thin khawp mai a lo nuam bawk a sual kawng chu. Nula va mutpui zeuh chu nuam deuh mai a ni. Mipa ho awmkhawmna kha nula pakhat a awm a, innu mi aw a mipa angin chhiar tel mai ang. Drugs a va inchiu zeuh chu nuam a ni. Pack khat han in pawh nuam, pum an sa thla hat te chu nuam a ni. Sum han hmuh te pawh nuam a ni, dik lo taka sum han hmuh te hi nuam a ni. Dik loh a tirah chuan a nuam vek, mahse tawpah chuan khawiah nge kan awm, khawiah nge Satanan min dah leh thin ti ila kan duh lohna hmunah. Kohhranah pawh conductor ni loh loh, Sunday sikul zirtirtu ni loh loh, thuhriltu pawh ni loh loh, ngatinge hetah bul an tan leh thin kan tih chuan mit Thlarau mit hi a var tawk lo tihna a ni. A dik e, mihring hi hei chu ka pawm khawp mai ti sual thei, piangthar tha ber pawh i dai sual thei kan ni tih chu a chiang khawp mai. Mahse chu thlarau mit a var tawh chuan eng anga dai sual mahse Lalpa hian a haw ngei ngei. Tah chuan Pathianin a lo hmu a, a sawi reng, ka mite chu tlu mahse an tho leh ang a tihna chhan kha. Thlarau a mitdel te chu an tho leh tawh ngai lo reng reng. Chu chu nia tunah pawh hian nang i tan reng na chhan he number four leh zu i tan reng na chhan chu pian tharna tak sual simna tel pian tharna ka la chang lo a ni tih inpawm ngam a ngai Pathian hre si A thu pawh hre em em si. Mahse ngatinge ka va nunpui theih loh a chhuan lamah chuan aw ka chak lo em a. Ni e thlem hi ka dawl lo em a. Ka chhuak chiah kem atangin home atangin thian ten min rawn thlem leh a tih a ni. Chu chu vawi khat zaninah hian in inzawh a ngai a keim a sawi tu ngei pawh hi keimah hi ka infiah nasa lutuk a. Thlemna ka dawn te han sawi dawn chuan i insawi thei pawh min ti em em ang, thu tak a ni bawk si a. A chan chuan zana ka mut hmunah te hian le, Aw, kha khan tuman an hre dawn lo a rawn ti. Thlan thlengin ka thih thlengin tu beng mah hi a thleng lo vang a rawn tih chuan le, keimah a mihring hi insah sawk sawk mai te hi ka chak thin. Ka chak lutuk hi. Chu chu lam hreawm tam tak tuarin a tihna chhan hi ka hrethiam ta. Inhlap pawp pawp lam a lo ni lo va, Krista vanga lu ta intansak a lo ni lo. Heng thlemna rapthlak tak tak tawrh a, tawrh chhuah ta chuan i Pathianin min ti dam thin. Thawk lo chuan ei suh se tih hi khawvel eizawnna lampang emaw kan ti tlat. A ni tho a, a ni lutuk a, mut zawr chuan tuban pawisa min pe dawn lo. Thlarau lam pawh chu chiah chu ni, taimak i chhuah si lo chuan, Bible i chhiar ngai si lo chuan, Kohhran a i inhman si lo chuan, fianrial nun i nei si lo chuan, sual huatna i neih si lo chuan, ha mai kha a ni nun chu. Chungte chu testimony hian sawi dawn tak leh sawi tur chu tam. Hei kum khat dawn chu Pathian khawngaihna zarah testimony sermon in ka kal a, a tlem tlem hi chu a inzep lo theih lo. Chu chu ni kei te pawh Islam Muslim sakhua a ni a, Quran ah chuan Mosia dan atanga inzirtirna atanga sei lian ka ni. Nichina ka rawn sawi Mosia thusawm pek te chu ka hre lutuk alawm. Kum li ka ni a sertan ka ni lawm. Vawksa ka ei ngai hleinem. Pathian duh lo zawng an tih ang kha chu ka englo vek chu sertan lo te kha ka ngai nep em em ka farisai zia chu. Mahse piantharna taka awm lo avangin chu Mosia dan chutah hian keimah hian a bet ve lawm. Nasa takin a bet mahse Lal Isua kan rin lo avangin Mosia dan kha chu ka hre ve. Chu Lal Isua rinna. Tah hian mitdelin a tih kha, Lal Isua an tih a khan, a ti. Chu chu lawm kei pawh Lal Isua kha ka beng chuan ka lo hre thin. A ni ai hi chuan ka la van nei deuh deuh a, Pathianin min khawngaih a, kut ke kimin khaw hmu theiin min siam a. Mahse meng reng siin ka mit a del tlat a ni. Sertan miah loin sertan lo zawk ka hmu sit a, mahse chuti chung chuan zu ka va in duh tho. Nula ka va mutpui duh tho a, nula lo chauh pawh chu tun hnua an han thlarau mit an han men hnu chuan a ni lei tih thin te chu i zahpui em zahpui teh reng. Sual kan han tih chiah hian a hnuah hian thil pakhat rah pakhat a rawn chhuak thin, thup kan tum thin, zep tlat kan tum thin. Chu chu a ni pawi em em na chhan chu. Tunah pawh tawh lockdown lai a nia, RV ah mahni ah hri kai pakhat a awm an tia, in report tur an ti chum chum a, a tuk lawkah khawi petrol pump ah kal ho in report tur an tia, rangva mualah ka kal a ka zuk in report tih ve mai awm, petrol pump kal kha chu hming that thlak zawk a ni ang chu. Kha rangva mual zu kal a, a in dawn a nui thla uar uar, uak thla uar uar a kha. Rawn in report ru tih chuan rangva mual leh a zu in kha zahpui tlat, a number four zuk zawn kha zahpui tlat, petrol pump ah kha chuan a hming that thlak zawk a ti tlat. Chung thuai ho chu nakin an en ngei bawk ang a, thlarau mit a del a ni, piantharna la chang lo a ni. Tah chuan le. Hei ka sawi fo sawi nawn a ngai a, eng kohhran pawhin lo ni thei, UPC pawhin ni thei, Baptist, Presbyterian, EKK pawh a eng pawhin lo ni thei. Pian tir ata Kristian ni, Sunday sikul kal, inchhung khurah chhung inkhawm nei si chu ngati nge hetah hian tia ka tluk, ngati nge tun thlengin hei hmel pawh a tar bawih tawh alawm. Mahse ka thei ka la tluk fo tih chuan aw Pathian thu chu nangai pawn ka sawi thiam zawk pawh rawn ti la, Pathianin tunge a ngaihsan zawk ang? Hre tlem mahse a awi a thu awi tlat nge hre hnem deuh awi miah si lo zawk chu rorelna ni a hriat em em ang. Gurkhali pa piangthar hi ka sawi thin Masi Sangati ka in hman laiin Thlarau Thianghlimin a khawih chiang hle mai a sermon ka han ngaithla 28 khan. Keini chuan ngaithla ila chu a nep e mai. Ngati chu kan thlarau chan a sang lutuk a, kan pha lo deuh chu nih hi. He tlaiah kan awm a ngai simple gospel ah. Ani chu le, an rawn piang thar a sermon ve a kawr neih that ber. Hei kan cameraman pawh i Masia in hmang a hre mai thei ni pate reuh te kha. An rawn ding a, a sermon chu ropui lo. Vanram a pathumna ka han lawn a ti lo re re a, maksak takin chuti khati a rawn ti lo re re, an rawn ding chhuak chu Lal Isua ka hmu a, misual ka nihzia ka inhria a, nupui vaw thin ka ni a, ka at ka deng thin a, ka fate sikul kal ve an admission fee pawh zumanah ka hmang ral duh a, ka bawng. Hnute ah chuan tui ka pawlh nasa lutuk a, engah mah hian dikna ka nei lo a ni, mahse Lal Isua ka nei a ka hlim ve tawh. Tunah chuan card den a tha lo, dawt sawi a tha lo, nupui vuak a tha lo, rinawm takin ka awm tawh dawn, ka bawng te ka tawngtai sak ang a, ka bawng hnute ah pawh a hma ai chuan a tak tawng a ti mai a ni. Chu a mit a var nalh. Chansan a rawn tum lo reng reng. Mahse keini erawh chu kan pian thar tum dana chu chansan em em, tawng hriat lo nena tawng nghal, tihdamna keng nghal, midangte thlarau hriat theihna tlat emaw, nizanah midang i mutpui inpuan rawh tih ang deuh chi thlarau chan Sual sim chu hetah daih chu kan han kan mit an del zia chu nachina ka sawi mit del pawh kuhva han lei rawh ti ta la Pu Valte te in saw thleng lo hrim hrim ang kawmthlang velah a au thla nasa khawp ang tia kha ni kalna kan hriat dawn chuan Lal Isua Krista kan hriat a ngai a ni tunah pawhin i la sim theih lohna chhan chu i sual vang a ni lo hrim hrim. I rilru chhiat vang a ni lo hrim hrim a dik e, thiante zarah. Emaw, beidawnna avang emaw, chhung inkhur, chhungkhur a dik tawh loh avanga eng emaw vang i beidawng lutuk a, hlimna reng i nei lo a, hlimna i zawn vang te pawh i lo inchiu a, zu i lo in pawh a ni maithei. Tah chuan i dem awm lo ve, kei te pawh ka ni ve tho. Tu pawh i khawvel mi zawng zawng i van tirhkoh kan ni lo. Dai sual thei ka sawi kha tisual thei kan ni, thil tenawm ber ti thei kan ni. Kei te inpuan dawn tak tak ila chu inti thei te kan ni tawh, kan sawi hnem tawh a ka peih tawh lo. Mahse thil pakhat chu ka sawi ang, Pathian thuah hian mawngkaw hurna chiah hi ni ka bawhchhiat lo ka tih chuan dawt ka sawi lo a ni. A bak zawng chu chu ngaihtuah theih vek. Tah chuan chu Mosia dan hre em em chu Pathian thu sawm pek em hria em em chu Lal Isua ka hre lo tlat a, chumi avang chuan zu in kha sual ka ti miah lo. Bialnu te neia mutpui kha sual ka ti miah lo. Nu leh pa te dawt sawi a sum dil chhuah kha sual ka ti miah lo. Ka chu kan thlarau mit del vangin lo. Kan politics khelhna te, kan local council na te, kan office ah te hei aw rawn tih chuan a nia tiraw in ka sak sak ang che tia sign duh mai chu thlarau mit a la del a ni. Lal Isua la hmu lo tlat a ni. Hmuh ve ka duh tih ngat hi a ngai. Chuti mai maiin a rawn inlar lo hrim hrim Lal Isua hi kan tui hal ve deuh a ngai. Chu chu ni a, i tui hal em? Zaninah hian hei hun lawmawm a ni a, i number four leh drugs tih vangin vaw engzat nge i tawrh tawh, mualpho hmingchhiatna engzat nge i tawrh tawh? Home engzat nge i home engzat ah nge i awm tawh pawi lo a tikhan buai buai mai rawh se. Chu chu han in ngaihtuah chiang la, tah chuan Lal Isua Krista chu i hria mahse ka mit hi a del a ni la ti ngam rawh. A var hunah chuan home ah hian i let leh tawh miah lovang. I let leh nih chuan Pathian khawngaihna zarah Number four hi Lal Isua nen a sim thei a ni. Number four ah zu hi Lal Isua nen a sim thei ni. Ei rukna te hi, rinawm lohna te hi Lal Isua nen a lo sim theih vek a ni ti. Mahse chu dinhmun thleng tur pawh chuan taima ka ngai ti a ni. Tah chuan a ni erawh chu Farisai ho chuan an rawn kal nakinah pawh an zawt dawn cheu a, a ni pawh an zawt, kei pawh min zawt. Engtin nge tihian i nun a danglam tak em em? Min ti Lal Isua an ti a kha ka ti tlat asin. Kei pawh thawnthu maw ka ti thin Lal Isua kha. Chhawta beam nen hian inang khatah hian ka dah thin, Hanumana te ho te nen hian. Na ngai aiin ka la ngaisang lo deuh deuh. Mahse vawiin nia fel lo chung chung hian Lal Isua ti lo chuan ka awm thei lo reng reng. Mihring nihna a awm a, chu chakna sual te pawh Lal Isua nen hian kan lo hnar thei a ni tih kha a ni. Chu chu i hne ngam a ngai ve tawh a, pian thar mai a tawk tawh lo va, simna a tel a ngai a, chu simna ah chuan Thlarau Thianghlimin a rawn khawih dawn che. Chu Thlarau Thianghlim rawn khawihna chuan a hmuh tir tawh dawn che a, Thlarau lamah finna a pe tawh dawn che. Thlemna eng zat pawh tawk mah la, Thlarau Thianghlim chuan tah hian i thinlungah nen i tih leh chuan i i rah seng tur ti hian a rawn ti ngat ngat meng. I inchiu leh tawh mak lovang. Keini te pawh chak lohna kan ngah alawm, chu mipat hmeichhiatna thlemna ah pawh Han ti vaih teh, i rawngbawlna a tawp piah lamah, Pathianin a duhsak a khawngaihna piahna lamah, miten kohhran hoten an duh i i rah seng tur hi tih hlir i ni, tah hian a rawn tawng thin ni. Chu chu lawm thlarau a pianthar thatna em em chu that pawh a ni lova, kan pianthar ngei ngei a ngai. Umm a pawi lo ka sawi zo dawn tho tho chu chu ka kal zel a chuti chuan Farisai ten a mit a lo var tak dan zia an zawt leh a ani chuan an hnenah Pathian a rawn chet dawn hi chuan tiang hi a awm zia nia Hmanzanah lah ramhmuaiin min ti buai vak a, ka tawngtai zanin ramhmuai thlarau sual tih te hi ka lo la Isua vang hian ka hlau tha duh vak lo a, min han ti buai chu kan ṭi dawk mai lawm le, hlawm duh ka tih ang hi a thleng ṭhin a nia, ka zo ṭep tho. Kan kal kan tawh mai ang a, mak an ti em em a khatia a mit var ta kha a thawnthu chu kan hria a. Patling a ni a, a nu leh a pa an va zawh laiin patling a ni lawm zawt ro ama'n a hria an ti a. A hnuah chuan ti hian a sawi ta a, Chang 20 pangahna khan, Lal Isua kha misual a ni nge ni lo ka hre lo, kawng khat ka hria, tun hma khan ka mit a del a, tunah ka hmuh theih tak hi a ti a, a chhang a. Tichuan ani chuan a hnenah, I chungah engtin nge a tih? I mit engtin nge a tih var? an ti a. Tin ani chuan an hnenah, Nichinah khan ka hrilh cheu kha, in hre duh si lo. Engati nge in hriat leh duh tak ni? Nangni pawh a zirtirte nih in nih ve in duh elaw? tiin a chhang a. Tin anni chuan an hau a, Nang hi ama zirtir i ni a, keini zawng Mosia zirtirte kan ni asin. Pathianin Mosia a bia tih kan hria a, he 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 mi teh chai hi khawi a lo chhuak nge a nih kan hre lo ve, an la ti deuh deuh a. Chu chu thu dik a ni. Tah chuan Lal Isua hi engti kawng zawng pawh hian ring lo mi an ni maw? Hindu an ni maw? Musalman an ni maw? Buddhist an ni maw hian Lal Isua hi a tlan bosan thei lo reh reh. Mak deuh a ni hei hi. Tah chuan nangmah ngei pawn i tlan bosan thei lo hi. I thiante engzat nge OD tawh? I thiante engzat nge internal bleeding in thi tawh? Mahni chu damdawiinah i a kan inti mualpho palang tih te hlawm a, fimkhur ve deuh ang. Pa pakhat ka han tawngtai sak a, a hun lai chuan thil ti ve thei tak a ni. Ka han tawngtai sak a, a mitmengah te tih ngaihna vak a awm tawh lo khawp mai a, a zuk hriat thei khawp mai a mang ang a ni tih ka tawngtai sak a. Lal Isua hmingin a sualte ngaihdam ka dil sak a, a chunga roreltu tur chu Pathian a ni tih ka hria. Mahse, ka thinlungah hian chiang taka rawn lang leh thin chu, in pian thar lo chuan vanram in hmu lovang Lal Isua'n a ti tlat a. Chu chu that lai, dam that laia, kan hrisel that laia, fiahna pawh pal tlang lo, thlemna nasa tak pawh pal tlang lo hi, Awlsam te a vanram kan kai leh dawn si nih chuan tiin Aizawl Hospital atang ka haw chu ka ngaihtuah ta. A va tha dawn ve, rawngbawlna te pawh hi kan bansan law law nge ka tia taxi ah ka chuang a. Sualin min bei ka ti miah lo keimah mihring mihrinna atangin hetiang ang Christianity rinna kan nei thar a, nei thar pawh ni lo hmanlai atanga lo awm tawh a nih si chuan Pi ka pian tharna hian awmzia nei lo va, thih dawn tak takah Lal Isua chu min chhandamtu ni kan ti veng a, a tawk viau lo ni. Engvang nge puak keh lo chauh hian ka insum bik ni? Chuta karah i nung lo tunlai hi i tawngtai tlem a mi te min ti mai mai zui a, YouTube ah i thusawi hmuh tur a awm lo, zui in leh tawh mi tih mai mai te kan tawk a. Tiang te chu ni, khatiang thil a nih dawn si chuan awmzia awm lo a ni. Tun hawi hun lawmawm i rawn harh theihna tur chu ni. Chu chu Lal Isua an tih a khan min ti dam i tih theih nan tuna i mitdelna hian khua chu i hmu lawm, i hmu chiang lutuk hna thawk ang tih pawn ka thim karah pawh khi tlai zar kawt chu ke pawn i thleng daih ang. Mahse i thlarau mit a del avang tlatin Hei i pawm ngam a ngai, engtin nge var tak ang? Tih chuan chu Lal Isua an tih a kha. Kei pawh chu sex hi sual a ni vak hleinem ka ti alawm. Ui te pawh hi hur hun an nei a, duh duh hun an rik pawp pawp mai hi a, a pa ho hi an rawn tlan khawm dum dum a. Ka tia chang te chuan mihring te pawh tiang hian awm thin ila sual nei ka hre lo. Lehkhabu a sawi zau lo deuh mai ang sawi mipa the tha awm khawm chu ni la kan ti tak e aw. Lehkhabu kan chhiar a Net Geo kan ti mi Discovery Channel te hei Dolphin te tiang te hi nawmsak nanin sex an hmang thin a ni tih te hi ka chhiar a. Chu Pathian thu chu ka hre reng, mahse khawvel thilin ka mit a ti del tlat. A ui mah te pawh nen mihring te pawh kan ri pawp pawp veng chu inthlah pung tur kan ni lawm tia ngai chu ni si chu mak deuh chung a ti nge. Inthlah pung ro ti si chu kan nupui te lo emaw kohhran leh khawtlangin min hriatpui miah lo hmeichhia kan pawl chuan ngati nge condom hman kan tum tlat, ngati nge rai lohna pek kan tum tlat. Min thunun a nge tih hlau reng reng a tinge nau kan tih tlak tlat chu sual nichina petrol pump leh RV kal ka sawi ang khan thup nga tinge kan tum tlat Pathian duh dan a kohhran leh khawtlang chhungkua te hriatpui nan nupui nei tawh te chu a hmeichhia zawk pawh khawlaiah kal se. I zei lo aniang, i rai thei lo te kan ti mai ni thil dikah chuan. In pa hian a thiam lo aniang te kan ti mai ni. Zep kan tum lo re re Pathian thilah chuan. Chu a dik lo zia ka mitdelna chuan sex te chu sual vak hleinem ka ti a tir chuan. Mahse Lal Isua an tih a khan. Tah hian a rawn ti var ta tlat alawm, tunah hian lawm nupui ka dil ka dil kan han inpuan ve tawh nge dil nasa tak ka ni. Ni lo se chu pen zeuh a leh mahniin ka awm bawk a, zan tuma hriat loh hian koh haw theih hian tam khawp ang, an tam bawk. Mahse Lal Isua an tih kha ka bulah hian a awm tih ka hria a ni. Ka tarkun thlengin ka taksa hmul zawng zawng a var thlengin Lalpa i rawngbâwl hi min phalsak rawh tiin ka dil ve chau chau. Chu chutiang khawpa hrehawmna chu tawrh a ngai, turah seng a ngai, sual reng reng chu chu nang pawh i harhfim laiin hei OP te pawh, Mamawi te pawh, kei pawh Salima kha thusawi turin in la sawm duh e an lo tia vawi khat chu a la rei lo mahni lawk. A inah te khuan zun an in dur dur a ni lawm mi tiin thu lo dar a ni daih. Hreawm ve thin khawp mai. In tawh lo hnua, sim tawh hnua i la ti thin lo maw in tih chu a nuam hauh lo. Nang pawh tunah hian i la sim chiang miah lo. He hmun a i awm a. Number four edik i ni rawn ti ringawt ila. Number four i dik i ni a, i dawheh lutuk tir i duh loh tur zia chu kha Rome-ah khan kan chhiar, tuna in thil zahpui leh si tak hi ti tir ko Paul-a'n ngatinge kan zahpui leh tlat si sual kan tih hi. Nupui nei Pathian hriatna in nachinah ka sawi a, nupui te pawh kan nei chuan chu kan inpuan chak. Ngatinge piangthar tawh te hian dendrite ka hnim an tih loh. Number four ngatinge an tih miah loh. Simna tel piantharna thlaraua piantharna chang ho hian chakna an nei lo maw nei teh reng mai. Keite pawh hi khua an chhe deuh a, a va weather e aw tih chang ka nei. Love song ngaihthlak hi hmahni deuh atang khan ka sim chho. Ngati chu hmanlai hla ka ngaihthlak chuan thil dangah min hruai bo lo re re. Hla pakhat kan ngaih tunah Guns N Roses GNR hla kan ngaihthlak chuan Sanghnih pakhat kuma ka thianpa nen sawtah Saikhama kawt lama kan tlan, zu kan zawn hemi hla kan ngaihthlak kha. Aw ka thianpa ka van ngai kha mi nia zu kan lakna kha a neitu zawng zawng nen khan an hmel a rawn lang a, kha khan min ti chak mai mai ngaihthlak lo a tha ka ti. Chung te chu ni. Ka lawm hle mai tun thleng hian ka la in Lal Isua an tih a khan min ti dam tlat a. Mi mithmuhah chuan hei Speaker tinin, Pastor tinin, thuhriltu tawh hrim hrimin, Kohhran hmeichhia thusawi thei chinin KTP a kei chu ka tling lo va, chu chu ka tling lo va ti a, ka tling lo ka sawi reng peih bik lo. Tling min ti a Lalpan in hma ka ding a ni mai. Tah chuan hei ka ti thin, Lal Isuan tia khan kei mitdel hi min ti var ta. Sumah te hian kan rinawm lo zia chu rapthlak takin ni ka rinawm loh. Sawi lovang chu tun hunah chuan le ka dik thlap ang a nih loh chuan tih hi ni. Dik thlap hi ka tum ve zel. Tah chuan ka hmu thei tawh tlat a, ka turah seng tur hi ka hmu tlat. Fa hi ka awt em em. Changtei chuan a Lalpa nupui hi min pe bawk si lo. Sawta min star tu deuh a ka va rai pawp dawn mawn le tih chakna rilru te pawh a awm chang chuan ka beidawng ve hrin, ka inpuan a nih chu. Min pe har tawh bawk, fa hi ka awt ve tih i hria tih te ka beidawng ru ve thin. Naupang lawm ka nia. Ka u fa te pawm reng reng ke aiin an lian vek tawh khi. Thiante fate awi re re tia te kha a ni. Chu sum lamah pawh i fair ta viau a mi te kan hmuh chiah chuan vawikhat chu khawi kohhran lian deuhah thu ka sawi a February thla khan Speaker pualin an tia a tawpah Secretary in thawhlawm kha te mihring an tam ropui mai se si nga leh ti an ti mai chu aw pi a pawi ka zuk thik rum rum thei mai ni. Mamawite a awm lo hlauh a KTP conference na a kal a. U ka nu Sena'n min ṭawiawm bawk a, an pahnih khan si nga tih a rawn ri khan pulpit ah khan chu Setana pawh ka puh lo, keimah ni ka bawl lawm a. Tah hian a rawn lang, OP chu cheng za nga pe ila, U Sena hi cheng za pe ila bak chu chang ila tih hi ni. Amah na hria exam nge ka pek chu. Chutiang khawp chuan a rawn in la indo thin, ka thih thlengin nang pawh i thih thlengin a indo dawn. A awm ang thlap Lalpa min pek tih rawh ka ti. A lawm nge lawm lo chu ka hre lo, amah hi hre a inzawt dawn in nakinah tikhan ka pe kha tia sumah pawh fian a. Tia chuan i tawk reng dawn a ringtu te hi chu chu ni kan tawk thin. Tah chuan thlarau a mitmeng te erawh chu an him leh thin. Nasa takin an him leh thin, Pathian ve inhimna a nasa thin. I thlarau mit a men tawh chuan Setana a ai nasa in a rawn che a, chu chu hlau lo re re tur a ai nasa in Lalpa a rawn che zawk thin. Chu chu ni kha tun hun a tia tan reng a tawp nan. Hmu thei kur si, Pathian thu hei pu chuai lo a thusawi atang te, counselling class in nei atang ten hre reng si, thil tha zawk chu hre reng si mahse ngatinge a chhe zawk i la zawh duh tlat i tih chuan I mit a la del a ni. Kristian a hminga Kristian i ni mai a ni. La ei la ei ru duh tho si chu eng ang pawn Pathian thui pulpit atang i sawi thiam mah se, het lamah a hnathawh lamah, hmeichhe lamah fihlim mah se, thil dangah fihlim vek mah se, sum lamah a rinawm si loh chuan engtinge Pathian thuin a tih ui re su titu in tual a tha si chuan a ti hmun khatah a ni tho tho. Thiam lo kan chang vek tho tho va, chuvang chuan a vaia kan sim theih nan chuan khawi lai hi nge number four leh zu bak piah chak lohna i la neih? Nangmah i inhriat chian a ngai Thlarau Thianghlim in a rawn pawl dawn tak tak che chuan, Aw Thlarau Thianghlim please come to me tih lampang a ni tawh lo. Thlarau Thianghlim in tunge pawl duh, tunge chenchilh duh, sim duh te ngawih ngawih ni Lalpa kei mipa chhe tak hi sual kawng zawh hrep tawh hi min pui ve rawh khawngaih takin kawng tha zawk zawk ka duh ve ni ti ve rawh i ti thin a mi ti teh reng e tawngtai tur pawh hrelo Lalpa zuin hi ka hne tawh e ti chiah ni ka tawngtai thiam ka nu leh ka pa te bulah hlim takin awm ve ka duh tawh min siam tha rawh I awm tak tak a nih chuan Lal Isua ka ti alawm. Chu chu a ngaithla malsawm a ni. Tawng hriat lova tawngtai pawh a ngai lova. Ka han tawngtai thiam dan kha Lalpa tan rimtui a lo tling a ni ang chu. Vawiinni hi min thlenpui a ni. Min duhsak bik maw teuh loh. Nang pawh ral boral mai mai tur chein a duh loh hrim hrim, Petera kan han chhiar leh chuan tumah hi boral a duh lova ti. A rawn muanna chhan em em maw, khawvel a tawp harna chhan maw, i sim hun a nghak, ka sim hun a nghak. A hrem min hrem chak lo tih hi ka chiang tawh lutuk Pathian hian. Mahse kan tauh baw reng a, kan bawh pelh reng si chuan lo thei lohin min hrem a ngai. Tunah pawhin hun tha la pe ve che a, number four tih vanga ruk i ruk te, dawt i sawi zo zai te, i nu leh i pa tawngkamna tak tak leh tawngkam chhe tak tak a i tih te, inchhung bungrua i tih chhiat te, i lo pathlawi nuthlawi na chhan tawh te, i mualpho hmingchhia khawtlang a i awmna chhan tawh te, YMLA kha he pa hi kum khat rawn haw suh sen tihna chhan zawng zawng ka ngaihtuah teh. Lal Isua neitu dik tak ni la, in vengah pawh i leng i leng halh ang, in kohhranah pawh i leng halh ang, mahni inchhung khurah pawh i leng halh ang. Home-ah pawh tah home-ah home hran hranah an awm a, kan awm a enge kan tha chhuak chuang si lo, min ei chhe vek tawh a kan that hi kan tum si lo. Mahse rilruah chuan Lal Isua tan ka thi ngam chu in ti tho vang, mahse i pian thar si lo chuan i sim si lo chuan hei hi Pathianin a hriatpui che. I inchiu hmasak ber kha a hriatpui che a, he hmun i rawn luh dawn thleng a i bawhchhiatna zawng zawng kha a hria. Engtin a ti kha samzai pawh kha engtin a ti kha? Umm. Aw, a hre vek aw. Chu chu a ni a, hemi hmunah hian damna a chang thei dawn. Tih a hriat avang hetlai hmunah hian Pathian thu ropui tak tak chu in ngaithla miah lovang. Mahse i mamawh tawk, i level tawk Pathian thu i dawn dawn avangin tah hian Pathianin a hruai lut che a ni. Tun hunah hian ka sawi thin mi min min an fiam a, nge min ngei deuh vang. Ka vanram fan chanchin hi rawn sawi ta vak ila, i sim dawn lo ngaihnawm ti takin i ngaithla anga chu zawng chu ni. A vanram fang tawh te ka han sawi chhia ni miah lo. Ka tawng hriat lo dawn zia te i sawi ta vak ila, awmzia awm lo. Hei hi ni, a sim thei a ni tih hi Lal Isua nen mitthi thlarau mit a var leh thei, ka hmu thei ta tunah chuan tih theih nan a ni. Chu chu i level tawk ka level tawk Pathian thu a ni, a tawk viau chhandam nan chu chu. A bak vak a ngai lo, Nova pawh kha lawng tuk rawh ti mai, a tuk mai. Tawng maksak tak China Chinese tawng ten a rawn be lo, a hrethiam lutuk. A dung leh a vang zawng tur zawng zawng a hrilh a aw hrethiam vek tih ang khan. Chu chu kei pawh hei ka hre ta ka mit an var hnu chuan zu in vangin Enge aw ka ti ka haw hnu chuan enge ka tawrh zawng zawng zu in nuam ka ti lutuk. Ka thiante zawng zawngin khu mihring khu kawm tlak tawh loh. Mi dawheh lutuk. An i ka unau ten ka nu leh ka pa ten min be tha duh lo inchhungah pawh ka leng lo. Khaw engah mah engah mai ka lak tlak tawh lo a ni tih kan han hmuh chian takah chuan e zu hi kei atan zawng a tha lo a ni ka ti. A tha thlawt lo zu la fak pawl te hi an awm a, an zak lo hi ka ti chu ho chu. An fate khawi lui kawrah an chah thlak lai an va police ten an hawn a, a sualna vak ka hre lo tiin an bedroom ah an la thli kar kar a. Tiang te kha kan la awm a, zu a sual vak lo. Number four hi a sual vak lo maw, khawi ram nge thlen che? Kha a daih kha asin, sual zawng zawng hi khawi khawiah nge? Office lamah leh amaw sum ei ru nasa lutuk te pawh hi mahni ram chhe rak khawpa ei ho te pawh hi eng ang pawn an in pawh lian lel lul mah se, motor sing sawm pawh hung teuh mah se, Pathianin a hre tho, a khawm tho an fate kal tlangin in ropui tak takah kan lut alawm. Hei ka sawi avang hian vawi khat mai min rawn be tawh lo mahse pawi lo, ka fapa ka fanu rawn kawm rawh tih ringawt mai. An ti dam thei chuang lo. Chu chu thu dik a ni. Pathian hria inti kan tam lutuk a, a thu zawm si lo. Pathian ka hmu ti sia mahse thlarau lam mitdel si kan tam lutuk. Farisai te ang chiah chu mite dinhmunah chuan kan ding a, chumi vang chuan i tuar a ni tunah hian. Ta chang chuan rawn chhuak leh tawh rawh le. Kan challenge ve leh sak ang che rawn awm thar zawk ta awm hlun ho chu min hre tawh a. A ring lo mi zawk a tawp nan. Engmah hre lo zawk. Lal Isuai mawl takin ka ring tawp mai ni. Ka dam alawm. Ka inzir zel hei hemi te zil tur pawh hian ka awm fo mai. Ka la inzir zel. Mi fel hi ka inti thei lo va, ka pian thar hnu pawh ka dai sual, ka chet sual te hi ka hre chiang a. I vantir ko ka ni pawh ka inti lo. Mahse keimah ah hian Lalpa ka haw leh thin tlat avang leh ka sim tlat avang hian hei lawm ka inchhuan ruk ve thin Lalpa zarah chang hi chuan hosakna ka hmu tawh a. Aizawl nula pawh hmeltha ber an tih ka nei tawh a. Hei chumi hna chu ka thawk tawh a, ka duh tawk tawh viau tuna hna hi ni ka hlimna ber chu. Lal Isua nen hian ni kan lo hlim ber chu tih kha ni chu chu sual atan reng ai si chuan Lal Isua hi a thlanawm zawk a ni. Chuvah chuan Lal Isua an tih a kha zaninah hian lo sawm ve tawh rawh, i nut lo thlak ve tawh rawh, nangmah chi ni thei chu chu ka pu chuai lovan a tawngtai sak thei reng lo che. Tah chuan mawl mang deuhin Lalpa i tiang a. Ka sim thei lova ka nun hi a bawlhhlawh a, ka bawhchhe reng mai a, chakna a na si a, min pawhna a na si a, chu chu ni thlemna tinreng hi Potiphar-a nupui nen ka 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 tehkhin ni. Chu chu ni a itawm thin thlemna chu. Kei pawn OP-a pawn Mamawite pawn Pu Chuailoa pawn a dam chu kan thih thleng a thlemna chu awm reng dawn. Chu chu lo khami chakna atanga tuar hram hram a. Aw Lal Isua kan thlang leh teng zan in chu titute a tuk zingah kan inchhir ngai lo reng reng. Vawi khat ka zu in tawh lo avang hian ka inchhir hi ka hre leh tawh lo reng reng. Chu chu ni, dang pawn i thei, mahse le i inhawn a ngai ve ta a. Lal hmuh ka duh, Bartimaia, mitdel Bartimaia angin Lal Isu Davida fapa min khawngaih rawh i tih ve ngai tawh. Aw Lalpa min ngaidam rawh, ka sual hi min ngaidam rawh tih khan a dam dawn lo. I duh tak tak na Lalpan a rawn hmuh hunah, a rawn hmuh a tah chuan malsawm tlak a nih hunah tah chuan a hruai dawn che lawm a thlarauin i safar leh i zu chakna te kha chu i ngaihtuah ngai tawh hleinem. Aman a rawn ti dahin nang chu lo fight tan tan rawh thlemna kha chu zawng chu i tih tur. Bakah chuan Lal Isuan khawi ram nge thlen tir leng che i lo en rawh. Keini zu kawng sira chat thla mai mai pawh ti hian min chawi sang ve leh lo. Kan fel vang maw teuh loh, kan thianghlim vang maw teuh loh, kan tih duh tawh lo vang, mi nuihsaw hi ka ni tawh dawn lo hi ka ti a ni. Eng ang pawh hian min hmu piang thar lo mahse khawvel hian Dawtin min puh kual se chu e kha e pawh min ti mahse Pathian vang hian hetlamah hian ka awn tawh dawn lo, a eng lam hi ka en tlat dawn, chauh chang ka nei ve, tho tawngtai peih lo zan te ka nei ve, thusawi nun loh zan te pawh awm ang ka hre bik lo. Rilru nat deuha thusawi zan te pawh ka nei ve tiang te khan a ni hram. Mahse le tawpah Lalpa min khawngaih rawh ka tih leh thin avang hian ka phur thar leh thin. A lo thlanawm em a ni number four te ai chuan Lal Isua an tia kha. Zu aiin, nula aiin, eiruk te aiin chu mi chu rawn tem ve tawh rawh, zaninah lo infiah ve tawh rawh. Ka piang thar chu i ti ngun. Ka piang thar tak tak em, thlarau a pian tharna Kristian mitdel ka la nih hi tih inpawm ngam la, a na lo re re chu chu inpawm ngam te hi lawm le, Lalpan a tihdam thin le. Kei pawh min tidam, OP a pawh tidam, ani pawh a fight mek hei, Mamawite pawh a fight mek ti hian. Mi hian min ngaisang lo khawp mai, an ni ngaihsan turin rawng kan bawl lo va, kan thih ve hunah a vanramah pawh a chhe lai ber a lo awm a nih chuan kan han awm ve thei nan a ni. Chu chu kan tan a tawk der hrem hun a kal ai chuan chak lo chung chunga rawng bawl ve kan ni, chu chu i ni ve thei. I hming a ti tha leh thei Lal Isua an ti a kha. Chu chu a thlanawm zawk daih. Engkim ai hian chuvah chuan sual a la ti duh la tlu duh tlat chu tura seng tur i hria. Sim duh miah lo, la ei ru duh char char, dawt sawi char char, hur char char, tiang zawng zawng sual zawng zawng kha chu kan chan tur kan hria. Lal Isua thlang te erawh chu kan dan hi a dang bik a ni. Kan nun hi a hlim thar a ni. Kan mit hi a var a, sual leh tha hi kan thlang thiam nalh nalh a ni. Chakna tluk lek lek pawn Kan dai tawh vangin ka sawi ngam a tawp tak tak nan tluk lek lek pawn umm ti lo mai ang tih hun hi ka nei tawh lo. Khi ka lehkhabu ziah hi Pathian zarah ka zo ve tep tak tak tawh a chhiar theih dawn lo. Uai kan speaker a chu in ti dawn pawi ka ti lo rere. Pathian vang hian ka mualpho ngam, sual vang hian ka mualpho nasa tawh a. Chutiang zan chu ka nei ve a tawpah dawnah aih ka tih zan hi ka nei lo. Tiang te a ni. Ka la inchhuang ru ve fan fan tho Lal Isua lama ka ṭan tlat avangin chutiang khawp chuan sual do ula, haw ro sual hi i haw thar vek ang u. Chuvang chuan thlarau a mit varna i dil ila, Lal Isua an tih a kha kha khan lo ti dam cheu rawh se. Ka thusawi Lalpan kan zavai tan mal min sawpsak rawh se.